Thlirtute chibai vek ule, Laldingheti Pautu ka ni a, tun hnai February ni nga atanga ni 14 inkar chhunga Kohhran rawngbawlna chanchin hrang hrang ngaithla in i lo thlir ho vang. Christian Hospital Serkawn Centenary Building sakna tur lungphum phum a ni. February ni 10, 21 chhun dar 12 leh a chanve khan Christian Hospital Serkawn kum zatlin hriat rengna Centenary Building chu sak tan turin General Secretary Rev. F. Ramdinmawia'n lung a phum. Centenary Building lungphum programme tawi hi Upa Doctor Lalramzava, Medical Superintendent, Christian Hospital in a kaihruai a. Christian Hospital lo indin chhoh dan report tlangpui pein tunah Centenary Building sakna tura hmalak dan te a sawi a. BCM Property Manager, Engineer Victor Lalrinawma sai lovin building sak dan tur ruahmanna report tlangpui a sawi a. Building hi cheng nuai zanga senga sak tura ruahman niin chhawng hnih L-shape a sak tur a ni. Rev. F. Ramdinmawia, General Secretary in Lungpheka thuziak Foundation a phum tur chu hawngin Rev. R. Lalbiakliana, Associate General Secretary Service in Pathian hnen a lawm thusawina leh malsawm tawngtaiin programme a khar. Christian Hospital Serkawn hi kum 1923 February ni sawmah khum sawm neiin dispensary atangin damdawi in pangngaiah hlan chhoh a ni a. Pathian hruaina in kawng hrang hrangin hma a lo sawn ve zel a, tunah chuan khum za awmin doctor leh nurse te nen thawktu zah 60 chuang an awm mek a. He hospital atang hian Christian Hospital Lawngtlai chu din a ni a, Town Clinic Falkawnah hawngin mumal taka kalpui a nih bakah a kha tawkin Community Health Clinic neiin thingtlang khawkil khawr deuh deuhah an feh chhuak reng bawk. Hospital bakah hian Nursing School changtlung tak neiin College level a upgrade tura hmalak mek a ni bawk. Assembly 2021 rorel palai kal dan tur ruahman fel a ni. Mizoram Baptist Kohhran Assembly Executive Committee meeting in Assembly 2021 March ni 10 atanga ni 14 2021 a BCM Biakin Ramthar a neih tur chungchangah Covid-19 hri leng avangin palai kal dan tur chu Central Sorkar leh Mizoram Sorkarin inkaihhruaina a siam te thlir chungin Administrative Committee in ruahmanna lo siam rawh se a tih bawh zuiin Administrative Committee chuan ruahmanna a siam ta a. He ruahmanna mil hian Mizoram Sorkarah pawh palai kal theih zat hi dil niin Sorkar lam atang pawhin phalna hmuh a ni tawh bawk. Palai kal tur chin ruahmanna tharah chuan Constitution in a tarlan atanga za zela 50 ah tih tlem a ni. Administrative Committee in ruahmanna a siam dan chu hetiang hi a ni. Minister leh Pro Pastor ordain tur te, Ex Officio member te, Assembly Executive Committee member te, ABC aiawh palai thei sa te bakah member dang pahnih ruat belh tur. Bial aiawh member ruat sa bakah member dang pahnih ruat belh tur. Planning Commission 2020 member te an ni. Heti hian Assembly rorel tur ruahmanna thar ang hian mi 550 vel ni tura beisei an ni a, kum dangah chuan Assembly palai thei chin hi mi 1200 vel anga chhut thin a ni. Kumin Assembly ah hian zan lama vantlang inkhawm neih thin chu neih a ni dawn lova, zingkar Bible Study bakah Pathian ni chawhma Ordination Service leh chawhnu lamah Lalpa Zanriah Sacrament inkhawm erawh chu neih a ni ang. Kumin Assembly thupui tur chu Amosa bungli chang 12 thu i Pathian tawk turin inpeih rawh tih a ni ang. Planning Commission 2020 a hmawr bawkna atan an thukhawm. Tunkar thawh tan ni February ni riat 2021 khan Mizoram Baptist Kohhran Planning Commission 2020 chu a tawp berna atan Sap Upa leh Pu Buanga Hall Serkawnah an thukhawm. He meeting hi Planning Commission 2020 Convener Rev. F. Ramdinmawia, General Secretary na kaihruaia Assembly Executive Committee a rawtna leh ruahmanna an lo thlen tawh te leh Executive Committee in chul mam ngai leh enthat ngai nia a hriat lo en zui a, lo chul mam leh tura a tih te chu thlir nawnin Assembly 2021 a thlen chhoh leh turin an zial fel a. Planning Commission 2020 rawtna leh ruahmanna chu Assembly-ah thlen chhoh a ni tawh dawn a ni. BCM Assembly 2021 hi March ni 10 atanga ni 14 2021 chhungin BCM Biakin Ramthar Lungleiah neih a ni dawn a ni. Assembly Nomination Committee meeting neih a ni. Tunkar ni lai ni January ni 10 2021 khan Sap Upa leh Pu Buanga Hall Headquarters Office Serkawnah Assembly Nomination Committee meeting neih a ni a. Meeting hi Rev. Doctor Gail Rinthanga, BCM President in a kaihruai a, General Secretary Rev. F. Ramdinmawia'n report tlangpui pein thurel tura chhawp chhuah agenda tarlangin a sawifiah bawk. Meeting ah hian March ni sawm atanga ni 14 2021 a BCM Biakin Ramthara Assembly rorel lo awm tur atana programme duan sa te thlir nawnin BCM aiawha palaina hrang hranga palai tur te leh Assembly Committee leh Department Committee hrang hranga Assembly aiawh member tur te ruahtin 2021 2022 atan BCM sum lut leh chhuak endiktu tur Auditors tur an ruat fel bawk a ni. Heng bakah hian Administrative Officer Pu Lalruatkima chu March ni 30 hian a contract a lo tawp dawn tak avangin BCM rules in a sawi angin kum khat atan contract pawh sei leh rem tih a ni bawk. Pastoral Committee in DTH leh MTH zir tur a thlang. February ni 10 Nilaini khan Pastoral Committee meeting nei a ni a, he meeting ah hian BCM Pastor thawk lai atangin MTH leh DTH zir tur thlan a ni a. MTH zir turin Rev. B Rosangzuala, tuna Mampui Pastor biala awm mek leh Rev. Lalnunsiama, tuna Thenhlum Pastor biala awm mek te chu thlan an ni a. DTH zir turin Rev. Lianchhunga Khiangte, tuna Siaha West Pastor biala awm mek chu thlan a ni bawk. Heng MTH leh DTH zir tura thlan te hian entrance exam an pal tlang a nih chuan nakum 2022 ah an zirna hi an zawm ang. BHSS kum 60 tlin champha Diamond Jubilee hriatrengna lungphun hawn a ni. Tunkar thawhṭan ni February ni riat 2021 khan Baptist Higher Secondary School Serkawnin kum 60 a tlin champha Diamond Jubilee hriatrengna lungphun monument chu BCM General Secretary Rev. F. Ramdinmawia'n a hawng. He Diamond Jubilee lungphun hawnna programme tawi buatsaih hi BCM hruaitu te leh Planning Commission member ten an telpui a ni. Lungphun hawnna inkhawm tawi hi Principal Pu R. Zosangliana'n a kaihruai a, Rev. L. Vanlalsanga, Education Director, BCM in Pathian hnena inkawltirna hun serh hmangin Pu R. Vanlalthiana, Secretary, Diamond Jubilee Celebration Committee in report tawi a pek hnuah Rev. F. Ramdinmawia, General Secretary in lungphun hawngin thuchah tawi a sawi nghal bawk. MGKP Short Film Result leh MGKP 2022 inkhawmpui logo tlangzarh a ni. February ni nga 2021 zirtawp ni khan Mizoram Thalai Kristian Pawl buatsaih Gender Identity chungchang inzirtirna short film intihsiak result chu BCM Hall Serkawnah puan a ni a. Hemi rual hian MGKP inkhawmpui 2022 logo tlangzarh nghal a ni bawk. Result puan inkhawm hi PC Lalbiakdika leh nula R Rosangpuii ten an kaihruai a, MGKP President Rev Vanlalmuankiman Pathian thu chhiarin tawngtaina a nei a, intihsiakna result puan nghal a ni. Result hi BCM General Secretary bakah AGS Service, AGS Mission leh MGKP hruaitu ten puangin lawmman an sem nghal a ni. Film inelna ah hian thinlung danglam GKP Trinity Unit Zobawk buatsaih chu pakhatna niin lawmman cheng singli an dawng a. Pahnihna chu GKP Venghlun Unit Lunglei buatsaih Oasis niin lawmman cheng 2000 500 an dawng a. GKP Chanmari Unit Hnahthialte buatsaih Metanoia chu pathumna niin cheng 10,000 an dawng bawk. Best Actor mipa lemchan thiam berah H Lalzawmsanga Trinity Unit Zobawk thlan niin Best Actress hmeichhe lemchan thiam berah Angela Lalsiamtluangi Aizawl West Unit chu thlan a ni a. Best Script Writer lemchan tur thuziak thiam berah Lalhlimpuia Patsuau Venghlun Unit Lunglei chu thlan a ni bawk. MGKP buatsaih Short Film Competition buatsaihah hian short film tha tak tak 18 lai a lut a, heng film te hi endiktu atana ruat film lama tawn hriat nga leh mithiam tak tak ten uluk takin an endik a ni. Tin, MGKP inkhawmpui 2022 logo insiam siakah hian logo 40 dawn a ni a, T Zonunmawia Zion Unit Ramthar Lunglei chu pakhatna niin tangka fai cheng 2000 leh citation a dawng a ni. R&D in Zawlpui bialah ei siam dan zirtirna an pe. February ni nga 2021 khan Mizoram Baptist Kohhran Relief and Development Department buatsaihin Zawlpui Pastor bial huapin Zawlpuia Skill Development Project hnuaiah ei siam dan training nei a ni a. Headquarters atangin Rev. R Lalbiakliana AGS Service. Pu Lalrinawma, Director, BCMRND leh Rev. Doctor Lalzarliana, Director, Communications Department te leh R&D thawktu mi panga an kal a ni. Director, R&D Pu Lalrinawma'n Pathian hnena inhlanna hun hmangin training bul a ṭan a. Hriat tur pawimawh te leh hmalak dan tlangpui te a sawi hnuah training hi neih nghal a ni. Project in-charge pahnih PR Zonunsangi leh nula C Remsangpuii ten zirtirna hi an pe a ni. He training ah hian thingtlang mite tana hmanraw lakkhawm awlsam leh an ban phak bungbel te hmanga cake leh chhang siam dan te, thlai hna leh rah an thar chhuah te hmanga ei tur tha siam dan te leh tunlai thalai leh naupang ten an duh em em kimchi siam dan awlsam hrisel zawk leh awlsam zawk te zirtirin hlawk takin hun an hmang a ni. He training ah hian Zawlpui bial chhunga BKHP leh GKP hmeichhia 45 zet an tel thei a, an thil zir chu hlawkthlak an tiin an lawm hle a ni. BCMRND hian Skill Development Project hi hun eng emaw chen kalpui a ni tawh a, he project hnuaiah hian Self Help Group te siamin ei siam te, pakhawi te, pangpar khawi leh cake siam training te an neihpui thin a ni. Training Centre-ah Self Help Group te puala training an pek thin bakah a remchan dan ang leh kohna an dawn angin thingtlang lamah te training pein an feh chhuak thin a ni. Bawngkawn Vengtharah Fellowship thar hawn a ni. Bawngkawn Pastor Bial rorelna in a rel angin February ni sarih khan Bawngkawn Vengtharah Fellowship thar hawn a ni. Fellowship hawnna inkhawmah hian bial hruaitute kal an tha hle a, Bawngkawn bialtu Pastor Rev. K. Lalbiakchhawna'n inkhawm kai hruaiin Rev. Doctor R. Lalthanmawia'n Fellowship thar hlanna hun a hmang a, Republic Vengthlang bialtu Pastor Rev. JC Vanlalluaia leh Aizawl East bialtu Rev. Hrang Aia Hmar ten an telpui bawk. He fellowship ah hian chhungkaw 16 vel awmin member 63 vel an awm a, tun dinhmunah biak in an la neih loh avangin Pu Lalrosanga ten phal takin an in Assam type chu inkhawm nan an luah tir mek a ni. Fellowship hawn zawh hian biak in hmun tur te en nghal a ni bawk. BCM leh Gallo Baptist Union, GBU, thawhhona kum 25 tlin champha Silver Jubilee lawm a ni. Gallo Baptist Union, GBU, leh Baptist Church of Mizoram, BCM, te rawngbâwl dunna leh thawhhona kum 25 tlin champha Silver Jubilee chu February ni thum atanga ni ruk 2021 chhung khan Tirbin Mission Centre-ah ropui taka lawm a ni a. BCM atangin President-elect Rev. Doctor V. Laldingliana leh Rev. AF Sangvela, Regional Director Rev. K. Lalnunsanga ten an hmanpui a, missionary lo awm tawh atangin Pu K. Lalchungnunga te nupa leh Pu Zothanpuia ten an telpui bawk a ni. Kum 1996 ah Pira khuaah BCM leh GBU ten thawhhona thuthlung an ziak a, Rev. VL Zawnga, President, Rev. H. Chalbuanga, AGS Mission, Rev. V. Laldingliana, FD, ten BCM aiawhin thawhhona thuthlung an ziak a ni. Kum 1997 ah missionary hmasa ber Pu ZD Lalzarzova leh Pu H. Lalsangvunga ten Tirbin an thleng a. Kum 1998 ah Field Director turin Rev. B. Lalrinawma a lut bawk. Hetih hun lai hian Adigalo Field tih a ni a, 2002 atangin Field sik sawi niin Arunachal East Field tih a ni a, vawiin thlengin East Field hnuaiah an awm a ni. GBO-ah hian BCM te thawh tirin kohhran 18 awmin member 1000 awr an awm a, kum 25 kan thawh hnuah kohhran 34 niin member pawh 4,500 lai an tling ve tawh a ni. Church planting, music, skill training te hi an hmalakna pui ber a ni mek a, tunah hian missionary pahnih leh tailoring instructress pakhat awmin hma lak mek a ni. Pastor lak luhna inkhawm neih a ni. Mizoram Baptist Kohhran Pastoral Department buatsaihin February ni sarih 2021 Pathianni khan BCM Biakinn Lunglawn East-ah Pastor lak luhna inkhawm nei a ni a. Inkhawm hi Rev. R. Lalbiakliana, AGS Service-in a kaihruai a. Pastor lak luh tur ten anmahni inhmelchhiat tirna, self-introduction, neiin Rev. C. Chhuntluanga, Pastoral Co-ordinator-in BCM Pastor neih dan dinhmun leh Pastor mamawh dan report pein Pastor atana lak thar te hmelhriat tirna a nei nghal a. Nula Miriam Lalnundikin Pathian fakna hla sain Upa H. Lalzarliana, Upa R. Lawmzuala, Upa RK Vanhnga ten Pathian thu an chhiar a. Rev. F. Ramdinmawia, General Secretary-in Pastor atan la lutin thuchah a sawi nghal bawk. Rev. Doctor C. Vanlaldika, AGS Mission in Pastor atana lak luh thar te tawngtai sakna leh Pathian hnena hlanna neiin Rev. KV Thanga, bialtu Pastor Lunglawn bialin malsawm tawngtaiin inkhawm a khar a ni. Pastor atana lak luh te hi mi 12 an ni a, an probation hun kum thum chhung hmangin kum tin exam an neih hnuin Pastoral Committee in ordain tlaka a ngaih chuan ordain turin Assembly Executive Committee ah a chhawp chhuak anga ordain an ni dawn a ni. MGKP rorel inkhawm vawi 67na nei a ni. February ni 11 khan Mizoram Thalai Kristian Pawl, MGKP rorel inkhawm vawi 67na Mizoram Baptist Kohhran Biak In Electric Veng Aizawl-ah nei a ni a. Rorel inkhawm hi dar sawmah tanin Rev. Vanlalmuankima, MGKP President in rorel a kaihruai a, MGKP Organiser Rev. K. Lalbiak Enga'n report a pe bawk. General Secretary Rev. Ephraim Dinmawia, FOD Director ni bawk chuan rorel hi telpuiin fuihna thu leh chibai bukna a sawi bawk a ni. Kuminah hian Covid 19 hri leng avanga sorkarin inkaihhruaina a duan ang leh a phalsak angin rorel palai turte tih tlem a ni a. Kum dangah FOD inkaihhruaina in MGKP rorel palai thei tura a ruat bial aiawh pahnih leh unit aiawh pakhat theuh ni thin chu unit aiawh intir lovin bial aiawh pakhat theuh intir a ni a. Bial tin aiawh pakhat leh MGKP OB leh Executive Committee member te bakah Ex-Officio member te chauh an kal a ni. Rorel palai te hi an vaiin mi 96 an ni. MGKP Organiser Report in a tarlan danin, GKP te hi Pastor bial 88 ah GKP Unit 420 an awm a, GKP member hmeichhia 16,936 leh mipa 2,7,292 an vaiin 4,5,228 an awm mek a. Kum kalta aia member punna chu 512 niin GKP Unit pariat an ding thar bawk. Hetih lai hian kum 2020 February atanga 2021 February chhungin member boral mipa 120 leh hmeichhia 19 an vaiin 139 an awm thu tarlangin Kohhran dan puitlinga innei tuak 436 an awm thu a tarlang bawk. Vawiin MGKP rorel inkhawm a thu ngaihtuah tura chhawp chhuah zingah MGKP budget-a relief neih chungchang, Mizo tawng humhalh leh tih hmasawn kawnga MGKP hmalakna kalpui mek chhunzawm te, fa neih tam inzirtir kawnga hmalak te, ram pum huap global warming awareness neih te, GKP member ten rilru hrisel zawk an neih theih nana hmalak Hetim Men's Residence sak chhunzawm nan unit tina fehchhuah neih rawtna te leh Lungleiah thalaite tana Youth Centre din tura hmalak dan kawng zawn thu te a tel a ni. Khati zawng kha tun tuma Kohhran rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak ho theih te chu an ni a, thlirtute inzavai chungah lawmthu kan sawi e.